ole hei zaina hun thale dom tak mai kan mangle thei don ani a lomam khop maya he chan vo thatak mai hun thatak mai min petu pathian hena lom thu ka soya tin chu mai pelama helaya din chuana hun tha min petu kan hruaitu te chunga lom thu kan soibok ani le zan hina hianin thupoimo tak mai kan ngai thadona ring tu te chatuan ram kan panakonga Zinkawng kan zo me ka hian enge kan tihtur ti te enge kan mamo ti te chutiang zelin ring tu te om dan tur khualzin mi te om dan tur kha kan zir ho tu chu ani don ani amasen pathian thu thiang hlim ngaithlak na ilo na yang Philippi bungthum changsom ni Philippi bungthum changsom ni keini zawng Vankhawpui kan sia vana tanga mi chandam tu lel Isua Krista local tur chu ngakhlel takin kan thlir ani tile hebrai bung sawm le pathum changsom pali heta hian khomhun het kan nei silova kholo lo om tur chu kan zong zo kani tile tirko te bung sawm le pali changsom ni le pani thu hi tirko te bung sawm pali changsom ni le pani sheom tam taktuarin pathian ramah kan lutur ani reng ani atu thiang hlim kan chiarte kan zatan lalpan mal som ro se amen mishing te hi kan lo pian chua hian he hring nun Zinkawng hi kan zo chho tran alo nia nu le pa te thazar hnuaya omin nu le pa ten kan nun dan tur min han ko mu a chu tiang zelin puitin lamkong kan lo zo thin ani amai ro chu rin na konga ve thunge ro chuan mishing na puitling to in na te po nein mani in chom theima ila rin na konga chuan kai hruaitu kan lamamo rengani ti hi kan hriat angai ani chuwang chuan mitin mai hian he kan nun Zinkawng zo me ka hian min kai hruaitu kan mamo vek ani zena hian nang le ke hi chu hring nun Zinkawng zo tu te chu kan lo ni a kan ram hlun tur van kanan kong zo me kan ni he khovel hi kan chatuan mun tur ani lo awangin nang le ke hian khualzin kalai me kan ni awangin kong dik takamin hruai tur kan tum mun min thlen tur kai hruai turin om kan mamo ani kum hlun tur om lo narama hian chatuan cheng tur ang shima he khovela lawin beng bel hi kan tumang ti hlauhawm hle mai in ro pui tak tak ta nein thil thatak tak ta nein he khovela hianin chatuana cham tur ang shima in beng bel kan niang ti hi hlauhawm ani khovel han thirila Bible fril long da chu aron thleng dik chhojut zut to maya athen fam kim na chu kan muta zel mai ni beng ngein kan hria kan mit ngein kan muta lalpa mi te tan chuan in ral rin na hun dik takani a chu tiang zelin in ral rin na dar avome kani zena hian enge kan din mun kanin enfi angaya ni tun hi in buat sai hun chu ani don lom ni tun huna po kan len buat sai thailo ani chuan engtika ange kanin buat sai ta kang chu wang chuan he khualzin kong kan zo mek lai hian Isua Krista min kai hruaitu hi kan nuna alel berem le ti hi in zo thewang u kan hring nun Zinkawng thewa hian tunge kan nun min kai hruaitu le zena hian inun kai hruaitu tunge kan nun min kai hruaitu tunge keima ni nge kanin zo angai ani keima ni nge kanin fi angai thina ni ma ni khuwa hotur chuan kan khuwa thewa hodon ta ila khual khuwa zinin ma ni khuwa thewa hotur chuanin kong bo tu ma kan ominarin omlovani chutiang zelin kai hruaitu le a ko mu tu po kha an om angai shan lova kan ma mo shan lovani achan chu keimani khuwa ani awangin kan khuwa ni a akal kong kan hria a
chu tiang zelin engkim mai kha kan hriat veka vain kai hruaitu le ko hmu tu kan mamo lo ani ma se zena hian khualzin me kan ni a he kan khualzin konga ve thung ero hi chuan kan la zin ngai reng lo na hmuna kaltur kan ni awangin kai hruaitu thalerin om kan mamo ani vairama kaltur pon vai tong thiam mia lovin han kal don taila kan kal ngai lo na hmuna kan bo mai don ani chu wang chuan trong po thiam lo na hmuna a khua po la kal lo na hmuna kan kal don ani chuan min gai tu tur min hruai tu tur khalai hmun kan kal na tur hmun chin chang hria kha kan nei angai ani chu tiang chia chuanin zena hian kan thlen na tur hmun kan pan me khi tu ma hi kal sa kan om lova pan me kan ni awangin kai hruai tu rin om kan mamo ani chu wang chuan zena hian enge kan ngaitua enge kan ril ruwa lo lian ber kai hruaitu mu mal nei lovin thlamuang takin kan lo nung ve mai mayang ti alo omani kan pan mek Vankhawpui hi kan soyang khan tu mala mu lo le tu mala kal lo na ani awangin hruaitu tha kan mamo a kan zin fo na le kan tlo fo huna chuan hruaitu kan mamo san lo ma se kan kal ngai lo nai ro chuan min hruaitu min ko hmu tu kan mamo ani van kanan kong zo lai me kan ni a kan la kal ngai lo na hmun ani awangin kan la zin ngai reng lo na hmun ani awangin a hre chiang tu van kanan hre chiang tu kha min kai hruaitu tan kan nei angai ani chu hruaitu tha kan nei lo chuan kan bo mai don ani chu wang chuan inuna kanuna tunge min kai hruaitu ti hi zena hian in zo tang u kan nu le kan pa terin na hi min kai hruaitu turatan athling zo lova chu tiang bokin kan bial nu kan bial pa terin na pok min kai hruaitu tan athling zo lovani tin kan nu pui kan pasal te kan rong bol tu pastor tele evangelist te rin na po hi min kai hruaitu atan an tling lovani eng wange kan ti chuan kan nu le pa te a kan rong bol tu te pastor te evangelist te an rin na kan trom theilovani chu wangin rin na kan trom pui theilo awang chuan mimal takin keima ani nge pon rin na het tak kan nei angai ani he khovela thil thleng tin reng mai hi han ngei tu tai la min kai hruaitu kan ma mo je hi alang chiang in a fi em to ni ti hi ka soidu a he khovel thil reng mai hianin chatuan min thlem don lova chu wang chuan nang le ke hian min kai hruaitu rin om Krista kan nei angai ani Vankhawpui nei tu Krista nge mai hi nang le ke min kai hruai van kanan min thlen turin arin om tok ani chu lo chu he khovela hian lali Isua Krista lo hi min kai hruaitu le van kanan min thlen turin thil dang reng khovela rin tlak an om lo unau du tak tuna khan tunge inuna lalber tunge inun kai hruaitu ni le chu nangma loin zot te i chan na chuan ini na dik tak a hriat tirang che le dot le a chuan lal Isua chu kan nun kai hruaitu tan kan lo thlang ve ta a ma se Isua Krista nei tu kan ni awang ngotin buai na le har satna tok lo tura kanin ngai tura ni lo pian tharna kan hriat thiam dana kha tun ma zong te khan alo dik lo thina piang thar kan lo ni chuan kan har sana kan buaina kan mang anna te kha sut kian ni tura kan ngaya thol huai mai tura kanin ngai thin ani kha ma se chu tiang chu alo ni reng lo mai ni jo pachuan ti hian lo soya bung ni chang soma khan pathian mena ta thil tha kan mu a thil thalo po kan mu lowangem ni ti in alo soy ni
chu mai pok alani lo eng tin nge soi chun zom kha heng zong zonga hian chu pa chuan thu suala soi lo ati chu wang chuan chu pa hian thil dik lo a soi lo wa a thu soi hi thu dik thu tak ani ti hi kan ria tangaya chumini wang chuan he hring mun Zinkawng kan zo mek lai hian Isua Krista nei tu mi piang thar dik in tima ila nunkawng kai hruaitu kan mamo a har sat na te buai na te mang an na te la tuar thei kan ni chu har sat na le buai na le mang an na te chu Isua Krista ne na tuar tur kan lo ni ta ani chu le kan chang in hana kan chiar ta ang khanin tir ko te bung som pali chang som ni pan hi khan sawm tam tak turin pathian ramah kan lut tur an reng ani ti in min lo sil ani kha chu wang chuan van kanan kong kan zo mek lai hian har sat na le buai na te hi kan tok ngai ngai don ti hi kan in riat angaya kan khual Zinkawng kan zo top ma lo chuan heng buai na te hian engtika ama min tian san don lo chu wang chuan in Isua nei tu kan ni awang ngotin buai na tok lo tura kanin da turan ni lova lali Isua Krista nei tu kan ni to zo ka wangin heng har sat na le buai na te hi huai sen takin kan paltlang zel don zok alo ni Krista awangin chak na tharin min thua manga chak na min pe don zok alo ni vanram nom tur zia hi kan soi thin thusil tu tam takte pon vanram nom tur zia hi an soi thin vanrama chuan lungai na te buai na te tra te in then po om to don lo anuam don ani tira u han nge tu chiang mai la sawm taka om na te po khom to don lo wa tram te po khom to don lo wa lungai indom kun te khom to don lo wa ni eng vai nge van Jerusalem hi kan ngai em kan ti chuan he kan khualzin na khovel ram om tak mai hi chua san kan hak hlelalom chu tiang zelin buai na chum pui lo jing mup thin mai te hi kian san hlan kan hak hlel ani van kanan kong zo mek te kan ni awangin kan om dan tur hi kan hriat chian avan poimo em eng tia om tur nge kan ni ang le khualzin kalai mek kan ni a mishing na he khovel khualzin nai ro chuan nuam satakin kan tumram kan thleng thei thona mang ten kan thlok theya chutiang zelin bas te sumo te kan mang thei ani kan thutopa kan tumram min thlen maya amaro chu he hringnun Zinkawng van kanan Zinkawng kan zo ve nai ro hi chuan chutiang mu ta thlen thei ani hau lo ani tirko pola chuan Philippi bung ni chang som panhia ti hian min lo sila chuti chuan ka du takte u thu in zom fo ang khan ka om chawa thok lovin tu na ka om lo hlan hian thok ma in hlau le khur chungin nangma ni chandam na thok chuak ro u ti in min lo sil ani hetiang hian ring tu te chu in thada thei kan ni lova nasa zo ka be sau tu le be se na sang zok na ya malam pan tu kan lo ni zok ani petel le khathon panhi na bung khat sang so ma poti hian min lo sil le a chu wangin u nau te u a ko na le a than na che u ding he turin teimak chhole zual ro u chung chu in ti zongin engtika ma in kilowanga ti eng vai nge thalai tam tak te hi kan pian thamnuin kan lo tluk le thin le eng vai nge sual kan ti to lo wa ti khan kan lo vat tluk le thin le eng dang wanga ni lo petel le khathon panhina bung khat chang soma kan huang hian kan trang tok lova chutiang zelin taima kha kan chua tok lova kan lo in kha da le thin wang ani kan bible chuan in kha da lova thei top chua turin min lo ti a chutianga taima chua thei top chua te chu engtika ma an tu lovang lo ti ni chu petel le khathon panhi na bung thum chang som palia po chu wangin du takte u chutiang thil te chu in be se wangin bol hlo kai lo le soisel bovin thlamuang taka in om amu theinan cheu taimak chhoro ti in min lo shile bok ani helai hian poimo tak mai kan ngai tu tura chu
chu tiang thil te chu in be se awangin ati eng thil nge kan be se le van kanan thlen chu mole lali Isua Krista local le na huna alak te zinga tel khamole chu kan be se chu ni a Isua Krista local le na chu kan be se tlat awangin ama Isua Krista nge chuan bol hlo kai lo le soisel bovin thlamuang taka kan min mudu ni chu chumi nei theitur chuan kan tihtur min sila chu enge he Zinkawng kan zo mek lai hian tei mak chu angai ani rong bol tu tei malo pathian in mang thei tlat lo chu tiang zelin hlo thlin na hi tei mak na oma pathian mal som na ani meu mai ama ro chu vai kan ti te a ring lo mi kan ti te pathian shelo mi te po thamhem ngai takin an thoka an teima em an teimak nara an senga million tak an nia miro pui tak an roni thei tlat mai ni eng wange kan ti chuan an teimak wangani chu tiang chuan kan tharau nun konga po kan ni tin nun konga po teimak kan chua hian hlo thinna kan mudon alo ni ole van kanan kong zo tu te kan ni a kan chatuan mun tur kan la thleng velo helai thu hingun takin in ngai tu tlang le teng u kan chatuan mun tur kan la thlen lo awang hian eng tiang in nge kan nunang le heti chung hian mi fak le choi moi bei sei re regin hun kan mang thinem mi then khat chu an thil ti renga mi ten lo mu sel a thil ti thatte kha ti chuan lo fak sela mi te hriata pholanin lo om sela ti te kha an du dan ani thina ni mase kan Bible chuan tiang hian min lo sila mathaya bungruk chang di kan sia chuan chu ti chuan mi hne na englo ipekin mi vervek ten mi fak an hlo theina tura in khom na ina te ko thlera te an ti thinang hian i ma a totorot hamtir su ti tak mavin ka sila cheu an lo man chu an mu zo to atini chu wang chuan he khowela hian mi fak le choi moi kan be sei ani chuan mi vervek te ang lek kan ni dona he khowela lo man mu zo to te ani dona ni chu amaro chu ke ni chatuan mun tu la thleng velo te tan chuan he khovel hi kan khualzna ram alani a van kanan kan thlen huna chuan fak le choi moi kan la hlo dona ni chumi chu thlirin tura hian beisen in rin na nen ke kan pen mek ani ti hi kan hriat angai ani chu wang chuan ke ni ring tu te chuan he khovela nilovin van Jerusalem thara Vankhawpui kan thlen huna chu ta nge mai chuan lali Isua Krista chuan choi moi na lal khum min la pe don zok ani chu wang chuan in mi fak le choi moi i beise suang u pola po ni ang chu tiang in ko usana po ni ang mi fak le choi moi beise ko usan hruaitu pol hruaitu anni chuan hruaitu tha ani theilovani amaro chu Isua Krista rilru pu a thanhem ngai taka mi te ta na luan chua du na thin lung nei mangai na thin lung nei mi ani chuan a thui hruaiate a ko usana po ni ang a pol hruai te po ni ang chung mi reng chu hruaitu tha anti thin ani chu wang chuan nang le ke chuan he khovela ani lovin vana ro kan khol khom tur ani chu chungun takin ngai tu chiangela khualzin mi tena an mamo he khovel mi ten an mamo ang nilovin ke ni chuan he kan khualzin na hian kan mamo hi a in let thok ani ti kan hria tangai pathian hian tu tenge a choi moi thin ilo en le ang choi moi du in mi te kan lo tlon thinem mi te kan lo ti tha huam thinem choi moi du wang rengotin ma se chung chu pathian in a choi moi te an ni hau lo maya mi hring te na min choi moi ai pathian choi moi ni hi a hlu in ro pui zo kani Joseph anu na tang hian in
achan china tang hian zirlai poimo tak mai ilo zir don te ang Genesis bung som thum le pasari kan sia chuan Joseph ali a u nau te chan chin kan mu a Joseph chu pathian mi hriat ania pathian chuan danglam tak mai hianin a chen chil thina chu tiangin manglama te po apol thin ani chu tiang chuan amumang chu u nau te an sila apa po chun sil ve a hun lai kha chuanin a ke ni po lo om ve taila kan nui azave mai thei ani amumanga chuan a ule nau te bu phal chuan a bu phal chu chi bai an lo bu kani kha heti hun lai hian Joseph po hian engtika nge he thili alo thendon a hre hau lo engtika nge atak takin alo thendon ti kha a hre hau lovani hun alo kal zela chu tinga amu manga u te shil te po chu a u te chuan nui zat siam nan ten lo manga a mu sit nan le en dong nan ten lo manga ni chu ma se chu ti chung chuan Joseph a chuan a u nau te chu a mangai ngai na mangai rengani chu nang le ke na kan nei tur chu ani ta ni van kanan kong zo in kan kalme ka soi che tu do tu hek tu elrel tu kan na yang ma se Joseph ang hian pathian mi hriat kan ni chuan khang min do tu te kha kan mangai in kan tong trai sak tur ani tum kha chu Joseph kha apa in a u te beram veng cho petur le an chan chin va thi thlai tur khanin atir chuak ani chu tiang chuan mun latak mai chu ke in akal vet tlau maya a u te mu hlan a ngak hlal em mai khoi ange ka u te chuan omang le an beram te chu khoi ange an tlat tirang le an venang le ti in mun tin mai chu muala tang chuan a the ka rang maya a to pa chuan a u te om na mun chu awa thleng ve ta chenga a u te thin lung bol hlo zia hi kan hria em a u te chuan ral khata tang an lo mu chuan Joseph chu ral khata tangin enge an thin lung om chu ti hlum du na thin lung an lo nei ne mole an u nau pa nge an ma ni mangai tu ti hlum du na thin lung an lo nei tlat mai apoi em mai ni chu tiang thin lung chu kan lo nei ve ang ti hlauhawm ani mi huwa na thin lung ngai dam theilo na thin lung mangai theilo na thin lung hi kan nei ve ang ti hi a hlauhawm em ani chu tiang chuan a toy zawng in soi tamai la Joseph chu alo thlenga an lo ti du da a tui chun chu ate chuanin an thlaka anun em chu lak sak ani lova te chuan median sumdong te chu an lo kala khwar khuruma tang chuan tui chun chu atang chuan an la chuaka te chuanin Ismael ho nena chuanin tang ka som nin an sal ta ni te chuan Ismael ho chuanin ai gupta chuan an hruaita a ai gupta chuan sal ni in lu ta ni chu salani a tan ina chuan an khung boka Joseph hen a chunga thil kheng tur hi a suang tu ngai bikin karing lo a chunga thil kheng hi a du bikin karing bok hek lo hetiang tak hian kan u nau te hian kan chunga ril ru chia lo puta sela kan chunga diklo tak mai hian min han ti ta sela kan lung oi ngem le kan lung oi arin om lo ni tiro chu wang chuan kan chunga hian thil eng po thleng the ani ti hi ta hen kan zir chu angai ni Joseph khan achunga thil kheng tura adu lo pui kha achunga thleng ve tlat chu wang chuanin nangle ke po Isua Krista nungzui tu inti in van kanan kong zo tu inti ma ila he kan khualzna konga hian kan beise lo le kan tum lo pui kan chunga alo thleng fawang chuti huna chuan kan din mun ngaya kan din nge angai ni lali Isua Krista neya ring het tu chu adin mun kha aso son lo reng chu Joseph anu na tang hian kan muni zela chuan khung ani a zel chu tang chuan Joseph khan voi engzat nge pathian khau veng le tiro u lalpa enga tinge hetiang hian ka chunga I thlen tir enga tinge hetiang hi ka chunga thlen bik ti khan pathian kha aw ve roi ani ma se atong trai na le a aw rol chu pathian chuan lo shema sela a chang hal hau lo mai
chu tiang chuan ke ni po kan trong trai na hi chanin om nga lovang pathian ro chuan kan mang ang trong trai te kan orol te hi alo ngai thla a alo vong ring ani ti hi kan hriat angai ani har sat na le mang an na I sik na le nek so na pi lama ni lalpa chuan ami te a choi moi thin heti hun lai hian Joseph hian ai gupta governor ani don ti ein shabi khaw lo amang ang ve ni amai ro chu pathian tan rin om takin adinga har sat na le nek so na te ato lai te mang an na vor top ato lai po khan pathian a phatsan lo male chu phatsan lo na le arin om na chuan pathian choi moi phu asiama anun kha pathian in alo cherani chertlak nun kan nei ve hi van poimo em chuti lai chuan thil ho mai kan chunga kan be se lo thil alo thlen hian kan vui dur thinang ti hi a hlom em ani hebrai bung som pan hi chang som pakhat lo cherila tin thunun na reng hi tur lai chuan lom omin alang lova lungchia thakin alang jok thin tur no ero chuan chumia soi zoi om te tan chuan ra thlamuan om tak fel na chu a chua sak thin ti in min lo hril ani adi khop mai tira u he hring nun kan Zinkawng hian kan be se lo le kan tum lo anga om chang kan nei thin ani tira u nang poni nei ve karing keipon kalo nei ve thin a hun lai chuan kan vui dur maya ma se khua lo reya fiam thu tho nan ten kan lo mang ve le mai chu tiang chuan zil haw na kan ti te keima ni pathian thunun na kan chunga lo tlak hian pathian hi kan le mo lek thin ma se la kan var po hnuai ro chuan enge kan ti thin pathian hne na lom thu kan soi thin ani chu wangin ring tu te hi nuam sat takin Isua nung zuitur kan nilova chan na le tur na telovin ring tu tra ani thailo ani kan chang in hana kan sirta ang khan sheom tam tak tuar tur kan ni zia kan sia sheom tam tak tuarin pathian mel kan mudon ati kha kan chunga kan be se lo thil lo thleng fo ma sela chuti huna chon lali Isua Krista nei tu te chuan Isua Krista bak bel turam nei lo lali Isua Krista chu kan bel tlat tur ani anin choi moi na chu a hun taka min la pedon har sat na le mang anat na me lo tak mai tuar ma ila lo tok ma ila lali Isua Krista chuan a hun taka choi moi na min la pedon ani chu rin om taka atan kan din tlata ama kan phatsan lo chuan ama Isua ngein min leilet na tur akong zo kha han chut lok teng u Golgotha mun athen ma khan ges mani huan na chang to in aron mana te chon lungai takin an man ma po han kan ta na tong trai to ni athan chu thisen ang hialina farani khamo chu tiang khop chon kan tan atuara te chuan anron manta a ges mani huan na changin ges mani huan le Calvary in kar kha Isua Krista tan khan avan thui du om tak em kati kan tana ato na nasat zia kha vuak thitlin alo tuara chu mai anilo rorel tu te ma a itan le katana dingani nangma le keima tan thiam thu pakhat ma asoilo helahi aro pui ka tilutuk ma se ke ni ve so soi sel na enge mon leka kan thiam thu kan soi nga zung zel mai ani a Isua nung chang yen to nang u ges mani huana changa Calvary tlang thleng tura akong bumbo zia kha ingai tu ila kan tan crossa anun hial an hlan le ta zuya avan ro pui em pathian mangai na hi van kanan kan chen ve the nan chaw ani itan le ka tan chaw ani he ama tan ani reng lo van kanan kan lo thena chan dam na kan lo mu ve the na tur tan chaw crossa Krista hian min tor sak ani hetiang fakawa min mangai tu tan hian engchen nge
kan huam ve don le eng tiang inge pathian tan kan nun kan hlan ve don le in chu tang u ole he ka sarmon ron chuan hi pathianin hla min pe a chu pathian min pe khla chu han siar chu ve kadu a ngun takin min lo ngaithlak sak don nia athupuya hian zinkawng ti kan han pe a January ni somni palit sang ni le somnia min pe kha ani chang khatna chuan kong ol sam anilo Krista nungzui hi trale room na lam tluang ani kong nuam ani ringsu mani in William na mun ani ti hriala eng kima ama rin chan zelang che ti ani Joseph ang khan lungai na vor top mang an na vor top le har sat na kara po pathian bel tlat hi kan ti tur ani a pathian hi kan belin kan rin chan tlat ngam tur ani Joseph apo khan chuarin chan tlat ngam na awang chuan ne na achang ani kha chuwang chuan nang le ke po hian he kan zin konga hian laliswa Krista hi kan rin chan tlat tur ani chang ni na chuan trap chunga fe chuak ten ma ni in phatin an nun zong an hlana sin chandam tu lalpatan mun hlauhawm le ral tri ram thim ram rawa po chol zai an rel lo kir zai an rel lo ti in heta hian chiang takapat hian ina min ron hriat tira chu pola nuna tang khan min ko hmuah pola khan lale swa Krista lale chandam tu alo pom khan eng tin nge ti le Krista mangai na ta chu engin nge min thenang le ti tra minemo saruak na inemo chung zong ta chuan Krista mangai na ta hi eng ti kong ma in min then thei to lowanga ti ni chu avan ro pui em anun zong Krista tan a hlan rala anun zong pathian tan a hlana ke ni po chu tiang chuan van kanan kong kan zo na hian kan nun zong hi pathian tan kan hlan ve angai ani chu tianga pathian tan kan nun zong kan hlan ani chuan thlamuan duom tak khovelin apek theilo chu kan chang do na chu mai ani lo hruaisen na kan nei do na ni chu hruaisen nen chuan pathian thil ti theina nen pathian tan kan dingam don ani chu tirko pola tenun hi aom em mai ni chang thum na chuanin engchen nge I huam don chandam tu tan hian thinlung zong hlan hrelovin ami ani theilo mani cross puchunga anung zui tu ta chuan nun nalal khum anachang nge yang tin khovel thil pai thak phallo kan la nem lali suwa Krista tana hlan phallo kan la nem le ke nge po hian kalo nei thina Isua Krista tan ti in hlan theilo kha kalo nei thina ni chu trong trai ve thin a thei to pin pathian ka aw ve tho ma sela he tilai zak ze ruk kala nei tla chung chuan a zong in pathian tan ka in hlan theilo wa a zong in kharau ka don tur po ka dong theilo wa ni chumi ni wang chuan a zong ram hi pathianin angiat mai van kanan thlenga Isua Krista ke bula om ve tur chuan a zong ram hi kan hlan angai chumi chu kan hlan theilo ani chuan engti kong ma in van kanan kan thlen tum hi kan thleng thei don lovani chu wang chuan pathian mi dik tak kan ni theina turin kan nun zong kan theina zong hi pathian hena kan hlan turani pathian tan eng kim kan uilova atana eng kim kan hlan angai ani le athunu na chuan ti hian lo chiarila Zinkawng nuwa min ko mu lo kong ol sam min hril hek lo Zinkawng kan zo to phoin thlen in nuwa min tiam zok ani ati he thu ka hriat hian hemi chang athunon ka hriat hian chang dang ala piang lo nasa tak meng keima hi min khoi tlak maya o kan khual Zinkawng a hian pathian hian Zinkawng nuam min lo ko mu reng
reng lova kong ral tri takte kong hlauhawm takte kham le suar te chu min ko mu alo ni zoka chu eng wa nge kan ti chuan lungai na te har sat na huna nge khan pathian mel chu ti lanin aom thin wangani chu wang chuan pathian hian zinkawng nuam min lo ko mu reng lova kong ol sampo min hrit lo ama ne na bei fan ne turin min duani chu chuan chak na le huai sen na min pedon alo ni kan chunga thilkheng tam zok te hi keima ni du wang ani inarin omlovani pathian hena po kan vui ve fo mai thei pathian hena po enga tinge lalpa ka chunga enga tinge hetiang hi thlen bik chu kan zo na poni mai thei Isua hen kan thlen huna kan zo tlang don nia keipon enga tinge ti zo na hikanuna hian kanga khop mai rel run na te beidon changte lungai changte enga tinge ka chunga hetiang hi thlen bik ti hi ka inzot ve fo thin keima ngei po pathian ngei po tong china in ka zot to ani mo amai ro chu heng zong hi pathian in kan tor aphal tat ama kan nei na tur le ama kan au na sat na turin aphalani Joseph anun kha in enle lok te a Joseph apoka ka tianga har sana tam tak apal tlang nuwa khan pathian chu achak na ani ti asha chiang em aphat san lovani chu tiang zelin phat san lovarin omna na chu pathianin din mun sang ada thin chu wang chon ke ni po mun sang zok panakal kan ni awangin mun sang zok pana ni tina zinkawng zo kan ni awangin lalisua krista niak nungzuya ama churin chanakal zel tur kan ni thupuan bung ni chang soma engtin nge lo ti le thi thlengin rin omin lo omro ti chuan nun na lalakhum ka peang che ti atop theng thaka rin om te chau apedon lalisua krista ka ringalom ti vesia ama dudan anga nun tum reng lo midang te po nek reng mai melma nei reng mai chu tiang zelin ngai dam thailo po nei reng mai kan ni chuanin pathian ngai a hian rin om kan ni thei reng don lovani midang mangai thailo na emo midang mangai thei reng lo emo midang ngai dam thailo na emo ina yani chuan pathian hena dil ro pathianin apyang che atop na tan ka te sumni pakhat kan han share du chewa he mangai na konga hian keipo pathianin ka tong china min chan sak ve ni rong bol na konga te hian mi wangai nat mai te hi thil ol an mi alawa mi wangai nat ringot tele engtinge kan tiang wa mangai ngot mai te hi thil har sa takani ta chuan pathian hena ti hian ka tong trai thina lalpa midang mangai theina min per o ti in ti chuan tum khat kan rong bol na chu ka in hlan na le ka dil fo mai chu min chan sak ta hlau maya ti chuan tiang hian lo soi do ni la chu kan rong bol na hmuna chuan voi khat min mu na ro kha chuan in min mu dan kha adang khop mai smiling face ka lo nei tlem ve bok nen kalau mengrum ve dewaniang so pa so achapo melsi nel omlo ren run min lo tini amar chu rong kan han bol tak taka ngai sak na tak kan han nei chuan pathian atanga chuak manga ina chu keima ni tang alo par chuak tan ta ti chuan to pa chuan nge soi nang ma pathian phang in om kha kan muni an tini lalpa fakin om ro se chu ka theina an reng lo pathian ka dil alom chu wang chuan midang ngai dam theilon te kan lo nei em midang huat tlat te kan lo nei em pathian hena mangai na dil ro pathianin apedon che ni mangai na ne na rong bol tur kan ni ti hi ka zeplok tu ni chu wang chuan mi te nen thleng tur chuan mangai ina kan nei angaya midang te mangai theina nei hi apoimo em ani chu tiang ani lo chuan pathian ta na kanin hlan na tlom tak hi pathian hian
alom theilovani chu wang chuan pathian mangai angaya zena hian zo na kanei chu hi ni midang mangai thei turin pathian I mangayem pathian kan mangai lo chun midang mangai hi har takani chu tiang chuanin pathian chen chilna tak po kan chang theilova pathian ompuina tak po kan chang theilovani thupuan bung ni chang soma kan hu ang khan thi thlengarin om tur te tan chuan pathian kan mangai angaya pathian kan mangai chuan chu pathian mangai na ke mani om chu alo par chuak anga mi ten chu mangai na chuan lo mudon ani chu ta tang chi chuan ati ramin mu phatanel om lo tak kani chung khan pathian mangai na ke man lo mu china chuan minnel em mai ni pathian mel kan lan chu puyem Isua Krista nung zui tu kanin ti a van kanan kong zo tu kanin ti ni chuan inun kha fi ngam ni ro se kanun hi fi ngam ni ro se rong bol tu fi ngam lo engzat nge omang le pathian mi ni in chal fi ngam lo hi engzat nge omang le chu wang chuan kan rin na hian ni chiang u he kan jin kong a hian lali Isua Krista fi a thei lo kan niang ti hlauhawm Joseph anuna khan fiana tam tak paltlang kan mu a chu tiang chuan keima ani a po hian pathian hian fiana tam tak min paltlang tir don fia tak nun kan nei angai ani hla kan sirang khan he kan jin kong hi har sa ni thil nuam ani lo ka soi thin pathian thu kan soi te pon mi pom nuam ti zong chau mai hi soi thei ani rualin kan soi ve thei si lo kan Bible chuan vo khana thu sei tur ten min ti a mi beng ti thlep thei khop thu te om si a mi nek dot thei thu te om thin si a chu tiang vo khana thu te chu an dik lo lai soya hei hi chu ikal sul na ni ti a soi ngai chang om thin har sa ka ti ve thin khop mai amaro chu ring tu te na kan ti tur chu ani box si ani chu wang chuan he kan jin kong a hian kong nuam cho kan zo thiang lo kan zo thei bok hek lo kong har sa le khir tak te po kan zo angaya chu jin kong chu kan zo pel huna chuan le kan zo to phuna chuan pathian in thlen im nuam tak min tiam zo kani chu thlen in nuam tak chu thleng ve thei tura tran kan lak angaya chu thlen in nuam a chuan pathian in choi moina ro pui tak mai chu min pedon ani chu avan ro pui em chu wang chuan hezin kong kan zo me ka hian ho u teimak I chhual e zualila Joseph ang khan har sat na le hun khir takara po pathian I bel tlatila pathian rin chan hi I bang lowang u zena hian kan zain thlir tu zong te pathian nena in hlan tharna neila hezin kong kan zo me na hian lali Isua Krista himin kai hruaitu kan nun chung ril lai mu lo ni turin I thang lein I sawm thawang uti hi zena kan soi thei ni sela kan zatan Lalpan malmin som sakro se amen